ip te awa thak lai po mangai tu che kha ip te kha tran huna phei chuan man pui tur chein atling zo berani mi pa zong zong hian mi pat me chian na wangin abelo chea arel rona ti damnan te alung leng le akho har na in hem nan te aron be thin che ti khetel donia mi pa in che da lo lak to chuan lo ngai ne bang ngot su a chan chu kha thil ti tung han zanen zat nge ngai tua engtia nge lo in po se to i khret pui si rawa in ngai zong an lo in thren che hian adik zok chu arel rona dam thlengin ko pui dang anei da tong ai lowa ama ro chu adik lo zok chu rei lo te hnuwa ngai zong dang anei da fatrin mei chia za som ko te hian an mi hmangai tak hi an nei ngai lowa pasal an nei du to huna an ma ni nei du tu an ton chuan chu an nei thin tin an soi adik ki ringem ngai cheu khan comment lamai lo soi donia mi patlo tling tak phena hian mei chia anom thin ani tin an soya chu tiang chia chuan mi pa lo cham phena hian mei chia nom ve tho ti hi kan khatel tu ani mi pa in do don sei don chuan kam hmangai chen tianga mei chia in do don sei don chuan kam hmangai lo che an ti ve thungang mi tu emo ron berang thin tu che khan aron be to lo che ni chuan midang hne na I chan chin a soi tran to tina ni an ti mi hi an moi e ma wangte an zei e ma wangte kan hmangai rangot lawa kan hmangai wangin an moi kan tia an zei te kan lo ti chop thin chu hmangai na tak taka chuan ani ma se an mel that e ma wangte an hosak e ma wangte an zei e ma wangte an mania iwat lulu ta ni chuan chu hmangai na tak tak ni rawin indu na satlia ni mitam zok chuan I hlotin theinan du sakna sang beran hlan chenga ma se an lotling chia la a ko kin an thik le thawang che pathian hian kan nuna hian chan engemaw wangin mi ron tir thina chan thale zual zo ka wangin kan nuna tangin lak sak le thin ti kan kha thiam tu ani chan nei lovin thili thleng ngai lova ama ro chu a chan fa khriat tak hi kan boina lai zok chu ni mangai na dik taka chuan mi an chak lo na lai khriata chu chu rem chang man ni lovin an chak lo na lai kha dom kan pui zok chu chu ni mei chadik tak chu an fam kim ngai lova mei che fel le fam kim deuh chu mei chadik tak ni lovin lem chang an ni thrin an soi thrina kan nuna boina tam tak le atam zok a hi thil pani wang chaw ni chu chunge kan ti chuan pakhat na chuan ngai tu ma sarawin chet kan la thrina panhina chuan kan ngai tu awak waka chet kan le ngai chuang si rawa chu chu ni isul nu I chuya chu tianga hun him mang gal thrina ni chuan inuna ma son na atheng thei ngai lawang tin an soi thrin kan han tong try do na kan mai mi chinga a se cham tu be ko kan khriat lo lai hian pathian chuan kan du chu a khawek thrin tho achang chuan kan nuna hian du thlan na dik tak thlang tu chuan tuemo thinlung kan tin at vongvong ngai threina kan nuna thil dik tak thutlok na dik tak siam tu hian mi zong zong hi ati lung oi vek theilo ti hi kan pom venga mangaya chumi tiok chuan hoi sen na le tumro na kan ma mo tel bok ani chuti ni rawa ma ni in thiam lo na ne na mi te va khongai na ne na kan nun kan man chuan kan nuna thutlok na dik tak kan siam thengai lawang kan nuna hian enga tinge kan lim lo thrin hruem a chan chu min ti hlim lo thrin tu kan von tlat thrin wang ani mi I mangai tak tak ani chuan in ka gal hla ni emo in piak lo hun chunga gai ni emo engma ati dang lam tak tak thengai to lo khovela mi mol ber ber chu tu tinge kan ti chuan thu dik tak khasi thu dik tak mu ve vek boxi ama ro chu adik lo zo ka tla tho hi khovela mi mol ber ber ten ni kan nuna hlo cham na za sum kwa pakola hi chu ka dik lo ni ka thiam lo ni ti in pom lawa mi tu te mo kan mo pu tlat thina wangin kan hlotling thei lo ni tin an soi I thin lung tina em tu te ingai tam hian an tan thil hlu tak iti saktina nia ti chuan I thin lung tina tu em te I thei ngil wang thei ni chuan an tan ni lavin nangma tan thil hlu tak in ti saktina ni bok mi hena in soi fi chiam chiam du su an pom chuang lawang I thian dik tak le nangma mangai tu dik tak chuan in soi fi ngai lavin a pom hal vek thawang che mi hi kan nuna tangang kalbo che hian an hlut zia da kan tan an poimo zia hi kan khachuak che thrin chu wang chuan tu na inuna ila nei ho kha ngai hlu leang che
ni thar kan chuang kai piang hian nimena kan sul nu ti top na hun thra kan nei thina ama ro chu ni thar hi mitam tak chuan kan hmang tang kai ngai lova nimena kan sul nuang zelin kan lom zel thina ni kan nu na hian kan hriat kan tu ho hi kan theih hil thina kan theih hil du ho hi kan khale rang thin bok si chu chu thil thlen dan pa ngai ni i thil nei chuna i lung oi chuan i nei bel zelang tin an soi thrin mi an thil ti suala in thiam lo na nei ngai lo mi chu siam that tum do su ziom chuang lo trong du lo kan ti thrin ho hi an mi ngai na zong le an trong du na bula da chuan mi pa ngai an trong du dei zo pathianin kan din mun rei lo de chunga min ti dang lam sak thei zia i khiat chian chuan tu mai husit ngai lo bang inun dan lei kho sak dan ngai na lo tu chu ngai zong ran du su in ngai zon na hi mi pat mai chiat na chaw ni lo nia idam chung i khiat rang tu chu i chung lo thleng tu du i thlang thei lawa ma se i lo ma chon dan tu kha tu i thlang thei zo ka ni